Korea rama chuan high school lar le changkang tak pakhat Chengdam International High School anti chu a oma chu school chu mi hausa le theifa te kalkhom na hmun ani chu mi school an ngai poimo ber chu hausakna ania mi hausa le nei nung fa te chuan za an kain thu nei na sang tak an nei thina school no pangdang te po chuan an za in mi hausa fa te thunhwaya chuan an tur ani kum khata an fi choi za chu dollar noi khat ania Chengdam International High School akal no pangte nu le pa chu atlang puin director te private hospital nei tu te le company lian tak nei tu te ani tlang pui bok minaran tan chuan chu skula an fatical tir chu an swang to phak bak ania an nu le pa te hausak da na zirin chu skula zirlai no pang cheu po chu an din mun ai nang lo hlom hle bok chung ko hausata ka changa local te chuan an skula chuan an du an ti athiang veka achang phei chuan zirtir tu te zokhi no pang thu hnuaya ano memoti mai tur khopin za an kai lo hle bok ani Chengdam International High School a chuan mi hausa ni kherlo po lu na chan sa omve thina chu no pangin an lekha thiam na mangin scholarship mangin an lut ve thei ani ma se chu scholarship manga lut te chu nuam ti takin an kal tuan thei chin lo achan chu mi thei fa te chuan an ti du da in ne so taka chong khumin moi lo takin an laka chuan an che thin wang ani mei chetlei rol pakhat kim hain ti hi a oma chunu chu high school kalme kania chung ko pa ngai ve mai atanga ron seilian ani an chung ko har sat na awangin kim hain chuan amamo te leina turin part time in na athok thina hain chu school no pang smart le thiam thei takania private tutor tura na adil na chu amulau mai mi hausa fa te junior high school lakal mek te chu azir tir thina kan soi to angkhan Chengdam High School akal tir pha in ngai nu le pa tam tak te chuan an fa te an lu thei nan thei top an chwa thina an fa te thiam na chu mi hausa fa te tan chuan thil poimo ber ani lova an fa te chu thiam thei vak lo po ni ma se an chung ten poisa an nga me sha tha an nei chuan Chengdam a chuan an lut mai zel ani kong le lama chuan nu le patam tak chu skula an fa te kal tir thei ho po chuan an fa ten me chan thiam lo thin em awangin an ril ru a ha thin hle a private tutor la po anom nual thin reng bok ani chu tiang har sana tok zinga chung ko pakhat chuan hain chu private tutor turin an la a hain hi private tutor tura register le ni lo ma se a chan nu chuan ai kal tura ati lui thlata wangin su joy ai chu akal saka haini chuan an skula chuan buaina atok pal hlau mai New Zealand a chuan zirna thila wangin a thlona kal theina hunrem chang tak aneya ma se an zirtir tu chuan chu program a chuan haini aya kal phu jok mi pakhat a thu le chu no pang chu nu le panei to lo api nen chawa cheng an ni thu chu ashila haini chu alungoi lo hle maya achan chu New Zealand an program man tura haini chu akal ve du tlatani chuan dollar sang thum zanga ape ka ngai thu chu an zirtir tu pa chuan a shil bok ani haini chuan private tuition chu na ya ni middle school zirlai mek mi hausa fanu chu a zirtir tana chu nun dan chu haini chuan mak ati hle thina na yini chuan poisa khoral nan thilman to tak lei chu nuamati zong ania a beg leite po dollar sang thum mante a changin dollar sanga mante ani thina na yini chuan amamo em lo po chu thilman to shim leinan amhangna se em ani chuti mek lai chuan haini chu New Zealand akal theina na dollar sang thum zanga amamo awangin chumi hlo chuak tur chuan rim taka hna atho ngai thung nayani ten an mamo vak lo leina na an sum khoral mai chu haini tan chuan sha thiama harve em bokani haini chuan sunjoi hne na chuan nayani omdan le amizia te chu ashila haini chuan engang pon thok rim maila mi hausa le mi re thei in kar hi chu angai reng don ani hi mi hausa te chuan engtiklai po in keini ang mi re thei te hi chu min husit reng don ti in na soya sunjoi chuan haini hne na chuan no pang pakhat re thei ve tak mai an campus chunga om thu ashila ma se chu no pang chuan thilman to tak chu inti theinan mangin a thian te chu a mu thina a thian te chuan ama ta emoti in an ngai sang in chung ko ho sata ka changa local emo an ti thu te chu a shil bok ani haini chu le khazir tir turin na yani te ina chuan akal le a
chumini chuan na ya ni chu school atanga a hotlai awangin alo le thleng lova anin enkol tu nu chuan na ya ni room alo han ngak mai turin ashila chutia na ya ni room a hainin alo nga reng lai chuan haini chuan room chung te chu a en kwala haini chuan na ya ni bag man to tak tak te chu akchin velin thlate alak puya chumi a thalak chu social media a chuan a post boka haini thalak post chu atum lo devin a viral tawak maya school lama a chan te chuan haini thalak post chu anlo mu ve hloma mak anti in a thong lom hle mai haini chu mi hausa fanu ani nge an ring ngal burbok haini chu mi hausa fa ni reng chung sia an school mi re thei fa te ta na ham that na sang sang adil ti an shat chuan an thin rim zok hle ani atira chuan a thian ten mi hausa fanu anga an ngai chu mak ati hle a ma se a hnuwa chuan social media thalak post wang kha ni ti a sha chhuaka social media thalak post wang chuan a thian te zong zong chuan mi hausa fa mi re thei anga lem changa an pu ta zoka chuti lai tak chuan haini chuan a thian nu sunjoi thu soi mi pakhat mi nan ngei san theina na mi hausa anga lan tumle followers anga du wanga lemchang a soi kha a she chuak ngala haini chuan a thian ten mi hausa fa anga an ngei na chu remcha nga la in chung ko hausa tak achanga lo seilian ang chuan om chun zom zel ta ani chutia a thian ten mi hausa fa anga an ngei hnu chuan haini chuan na ya ni thom hno le thil nei man to tak tak chu thalak pui chun zom zelin social media lama chuan a post da zela haini chuan a chung ten a pocket money tur an pek ngai lo awangin part time na a hotel thu chu a thian te hena chuan a shil bok a thom no man to tak tak te chu tuition a pek na a an du sak zialan tirna na an thil pek ani hlom thu a soitel bok a thian te chuan mak an ti hle a haini chuan social media followers anga chuan contract a hmu tur thu le chuta tang chuan poisa thlatin a hlo chwa tur thu chu a thian te a shil tel boka haini chu na yani te ina chuan class pe turin ma tak taka a thleng thina a chang chuan na yani school ban ma te chuan a thlen khal bok thin na yani thom no chang kang tak tak le a thil nei man to tak tak te chu thala in social media chuan a post da zel ani sin chu in thlakin changdam school a zirlai no pang anti du da lai mek chu alo langa chu school a chuan zirlai pakhat bek jena ti a oma jenai chu an school a chuan alar em a achung te hausakna awang chuan no pangdang po in an hlau hle bok bek jenai chu anu le pa an hausak em awangin an school a chuan zirlai no panglang sar ber ani a chumi ani na chuan changdam school a zirlai no pangdang te chu athu hnuaya an omvek ani bek jenai ngei dana chuan an school kalna changdama chuan mi hausa fa te chau an lut tur ania scholarship manga ron lut zirlai te chu a musi thin hle bok scholarship manga zirlai lo lut apyang chu ti du da an ni pha zia boka a chan chu school atanga an chwa wa theina she om takin alo siam thin ani bek jenai le a chan ti che dan chu zirtir tu hena complain anom chuan a hek tu zirlai chu school atanga hno chwa an ni thin bok ani zirlai no pangzinga inti du da na om chu kim hein chuan zirtir tu te hena a reporta ma se an zirlai ti du da zok chu school atang chuan a chuak ta zok ani kim hei ni chuan chu tianga zirlai ti du da tu te chu man turin report a siam le a ma se kongraw su thui lo hle mai a chan chu bek jenai kal zonga om chu tu pon an du lo wang ani kim hei ni po chu chung ko pa ngai ve mai ami ani a ani po chu an ti du da twar to te zinga mi ani bek jenai hian zirlai no pang chu she om takin siam thin ma se zirlai fing tak le thiam thei tak ani thunga class lak chung zongin do kan bo in mu thin ma se anzir tir tu te thu soi chu alo shavek zel tho ani sin chu in thak le in kim hein chu alo lang le a changdam school form chang kang tak le nal tak mai chu a muwa na yin nu chuan a fanu chu changdam school a alu ve thei hlau takin ti thuwa alo thui lok tira hai ni chuan uniform chu aru kala in a hachina ati chen dan pa nga in thala le in social media chuan a post le ta ani chutia form hak mek lai chuan rin lo de vin na ya ni chu alo ho thu ta hai ni chuan uniform chu alo le ha ka wangin a che boy hle mai a form phel na hun ane to lo awang chuan khum hnuaya abiru ta ringota ma se van dwai thak takin hai ni phone chu aron rita thuta
nai ni po chuan a om na chu a hria thei phata ani atopa chuan nai ni chuan hainin a thom hno le thil nei te chu ama ta anga thala in Instagram lama a post thin thu chu a hmu a nayanin haini thil ti a hria chuan hnu chuan haini po chuan sunjoy ani lo thu le sunjoy ai chu akal thu a shila haini chuan nayanin anu hne na a shil chu a hlau hle a anu a hria tirani chuan zel hiala tan thei awangin shil lo turin angena nayani chuan anu hne na hria tira du lawani chuan a homework nei te chu ti sak thin tu le akal na apianga veng thin turin ati a nayini chuan a thu hnuai om tur chuan haini chu a shil bok ani telin nayani mi zia chu angai om tel tela haini chu ama homework chau ti tir lovin a chante homework po chu ati tir ve zela ma se haini chuan a thil ti swala wang chuan du thlan tur dang anei lawani hetiang zong zong ati na chan chu nayanin anu hne na a shil mai a hlo wang ani a ni kha chu haini chuan a thin tirim zwal em tu atonga haini chuan exam mane mek lai chuan nayani chuan aron kola interview ane na tura thilpoi mo tak ina a thei hil thu aron shila chumini chuan nayanin Chengdam High School a interview ane hun ani a nayani chuan haini chu vowin entrance exam chu a pass lawani chuan haini thil ti swal chu a soi chwa tur thu aron shila hayani chu exam nei mek ani awangin aril ru po a buai pha hle mai haini chuan nayani nge nang chuan lekhapoi mo chu la in Chengdam High School lama chuan akal le ngala school a thlen hnu chuan hayani chuan nayani te thian ho thu soi chu a hria a nayani chuan hayani chu alo bum kwal mai mai zok alo ni haini chu aril ru ana hle mai mi ho sa zok te tan chuan mi re thei te chu infiam na tan chau an lo du ani hi ti te angai to a nayani chuan haini chu athu a oi lo fia nan mai mai alo manga haini chu aril ru ana in atlom hle in na in sha a mi ho sa fa lo piang ve lo te chu van duai en ti pha hle bok haini chu toilet lama chuan kalin chuta chuan Chengdam High School zirlai pakhat chu alo om ve a chunu chuan samtron na hi aron pe a chu zirlai no pangming chu kim haini ve tho ani haini chuan an ming po ain ang chia chia a chuti mek lai chuan haini chuan zirlai nu kor hnunga chuan mire thei fa ti le kha in bel chu a hmu a kim haini po chu an re thei awanga Chengdam School a musina tok mek ani chumi hnu chuan haini chuan bucket a tui khai chung chuan interview room om na lam chu apana room chung alu chuan alo re thapa haini chu thinrim takin nayani lam chu apan phaya atui khai lai chuan nayani interview nei lai mek chu achi patangin alai hu vekani haini thil ti awang chuan nayani nu chuan haini chu havin an chia alo na sa hle a nayani le anu chuan Chengdam School a buaina siama wang chuan afanu mark chu an pe chen tur thu an principal chuan anu hne na ashila nayani nu chuan hainin afanu zirna ati chat awang chuan phuba ala nge tur thu ashil bok ani haini po chu document lem manga tuition a pek awang le mi skula buaina siama wangin an skula tang chuan no chwa thei reng ani thu chu an zirtir tu chuan ashila haini chuan a thil swal ti awang chuan ngaidam adila chumi chau po ni lovin haini chu nayani thil ru angin an pu boka mi ho safa nga lawin soi chin te po chu do tani thu an skula mi te chuan an she chhuak bok ani haini chu skula a chan te chuan en sanin tuman an bedu lova a chan chin chu skula mi soi nuam ti ber ani bok haini chuan a thian te ti dan chu beng khon du lovin social media thalak post chu a delete veka a account po ada private ngal bok ani haini ngai dam dil ne chu pom sakin school po chu apa ngai angin akal le a ma se azir lai pui tu ma abula anom du lova haini chu ngai om tak takin an tongkum thin bok haini chuan Chengdam High School a an principal mu na hun rem chang tak anei lova an principal hne na chuan nayani chu an school a lu tir sham turin adil saka haini chuan a thil swal ti zong zong chu apom thu le zirlai no pangfel tak exam na apo thiam thei tak ani thu chu ashila ma se adil na chu a om lai la la chuan alo hno sak ngalani an principal chuan mire thei chan pui chu atan hlok na om lo thu ashil bok ani haini chuan principal room chu a chwa sana bathroom lam chu apan ngala
meiche bedroom ah chuan mi pazirlai pakhat meizia la zuk ruk du awangin alo om meka zirlai hming chu li somang ani meiche thoma shat vele chuan chupa chuan makati in a hlau thong hle a meizia zuk chu tilhumin meizia bom chu inchung lama athuk ru ngala chulai hmuna tang chuan thom dim theyang bera chwa atuma ma se haini chuan lo mu in somang chu aman bet ngala haini chuan somang chu mi patenom tak meiche bedroom alu ching emo atia ma se somang chu in soi fe in meizia zu tur chawakal ani thule helai bedroom ah chuan zirlai pakhatin nawati tlak nu in tuma an kal to ngai lo thu asoi tel bok ani somanga chuan haini chu school no pangdang ani ti le interview an nei na room a bucket khai lut kha ani ti a shachwaka somanga chuan bucket gal ti in akova haini chuan somanga meizia zuk ruk chu soi chwa adu lo ani chuan an principal motor park na shil turin atia somanga chuan du thlan tura nei lo awangin a shil ta a haini chuan principal ho hun chu alo ngak ngat ngata principal hena chuan nayani chu changdam skula alu theinan dil puile sham ale tum fana haini chuan principal chu darkar tam fe nga to hnuwa anga nalama chuan ani po alo muthu hiala changdam principal chuan kar pakhat chau nei lovin chumi zan ber kher chuan a kar man ngai lo zok chu a khal hoa haini chuan principal in school a chwa san to ani ti shelovin anga na nga ya chuan alo omrenga reyati deu to awangin principal kar om na lam chu apan pheya ledle tuma akal pheilai tak chuan zirlai no pang pakhat school building chung bera changa tlari chu asia a haini chu hoilet ngalin zirlai no pang chu thi na bol khat ngal vek ani ti a muin a hlau thongin amang ang le a changdam skula in tha na thlenga thushama saber chu haini anita liam tuar mek po chu ama ming ang chia kim haini kha ani an pathi chuan anin muto nge nge principal chuan an skula thil thleng chu alo sheve ngala a shat vele chuan kim hain chu ril ruhana aneya wanga mani inti hlum tum anga chwa turin atia korea rama chuan ril ruha awanga inti hlum an tam thei em wang bok ani thil thlendan principal nena ronshil tu chuan boina pakhat chin fel ngai an nei thu asoya thil thlenna hmuna chuan mita hmutu pakhat anom thu ashila chunu chu kim hain ani thu ashil tel bok ani atuka chuan haini chu hospital atanga in lama ho turin basa achwanga an in kot a thlen chuan nayani nu chuan alo nga ka haini chuan nayani nu a hmuthut chu mak ati hle a nayani nu chuan apa hniana athil swal ti te chu a shil du wanga ni aringa ma se arin lo deuh main nayani nu chuan thil pe khi ape a thil pe ka pek chan chu haini le changdam skula principal chu inzom na enge motak an nei arin wanga ni haini chu nayani nu che dana chuan angai a that lo pha zo khiala haini chuan ina thlen nuwa a phone an on chu changdam skula an principal miss call chu alo om chawa principal chuan message mu vele a call back turin message alo nu chia haini chuan changdam principal in abedu chu makati ema wangin a call back ngala arin lo deuh mai in changdam school principal chuan haini chu an school a zirlai no pangata na pom thu aron shil hlol mai changdam principal in an school a alag lu du na chan chu kim haini thi na thlenga engma asoi chwalo nan le aka an hup theinan mai chowa somania haini chuan in tha na thlen na hmuna chuan building chung bera mi mu anei ti an shatin kim haini chu mania in ti hlum nilovin mi tha nge ani ti police ne na asoi chwa an hlau wang ani changdam skula in thana thlengti midang in an sha chuan an school hlutna atlak niam an hlau awangin principal chuan haini chu bia in athil mu chu soi chhuak la athil mu chu asoi chhuak lawani chuan changdam skula alu a phal sak tur thu a shil bok ani haini chuan changdam principal somna chu atira chuan harmai atuma ma se ai ngei to chianga tunba ka hun tha hi anei to arin lo awang le mi zong in lu tuma an beina skula olsam takalu na chance thatak anei chu narphal bik lovin principal somna chu apom ta ani haini chu an skula chuan azirlai puiten an musitin tuman an kom du lo awangin sheomati thin hle a hun ton mek chu sheomati em awangin school danga inson na hun rem chang anei chu alom em ema man mo takin an school hlui lama chuan kalin
school danga akal to do na wangin ale khabu omte chu ala a zirlai dang chuan chengdam school a hai ne alu don ti an shatin mak an ti hlom hle a chengdam school chu mi ho safa te chau kal theina mun ani la ya hai ne alu ve mai tur chu mak ti in an thlir thup ani atuk zinga chuan principal personal assistant chu hai ni te ina chuan kalin chengdam school uniform chu hai ni hena chuan a pe a hai ni chuan lom takin form chu a hachina dar thlanga te chuan a in envela moya in ti hle a chengdam school alu chu manglama po ale mangai lo laya an school form a have tamai chu mak ati in a phur hle a ole tun tumatan chuan khati zong kha Korean drama munom mai Beach and Rich mizo chonga recap part 1 na karon ti chwa theite chu ania part 2 na en chunzom le wat idu chuan khongain like share le subscribe kha min lo ti sak cheu donia